Isua Krista hmingin thlirtute chibai kan buk leh che u. Vawiin chu video pakhata zo thei chi kan kal leh dawn a, chuvangin video pakhata zo thei chi reng reng hi chu ngaihtuah tur a tam a, ih thil tam tak kha ih sawi rem lo tih kha a hmasain thlirtuten lo hria ila. Chuvangin vawinia tui let hnuah pawh milian te an awm tih kha kan thupui tur a ni a. Video pakhat chauha series a ni lo a, detail in kan kal dawn lo a, a idea kan inpe deuh chauh dawn kha a ni a. Chuvang te chuan thil tam tak kan sawi hman dawn lo, darkar khat vel chauh chhung khan kum engmaw zat tel a lo awm tawh thil thleng tawh kha kan sawi hman dawn lo. Chu chu hrechiang duh in awm chuan vantirh koh chanchin video sawm chuang ka siam a, chutah chuan tam tak hei ai hian detail in in hre thei ang a. Tichuan lei hnuai khawpui tih video pakhat ka siam a, chu chu in lo thlir bawk chuan vawiina kan zir hi tam tak a tanpui ang che u tih kha ka beisei. Tichuan chu chu vawiina kan thupui tura kha Tui let hnuah pawh milian te an awm tih kha a ni dawn a, a hma kha kan sawi lo nia. Chuvangin kan thupui hi kan hriat chian a ngai a, vawiina kan zir tur hian tui let hma kha sawi lo a ni tih kan hriat chuan tui let hma khan khami kha tih kha in hriat duh chuan video dang kha in lo en dawn a nia. Mahrawh chu tlem chu ka rawn sawi fiah tho ang maw? Bible erawh chu detail in kan kal hman dawn lo chhan chu vawiina kan thupui kha kal hman miah lovin vawinia hian a hma lam kha kan sawi chuan kan sawi thei a ni. Mahse chu chu kan thupui ni lo vangin a idea chu ka sawi anga marawh chu Bible chang verse na erawh chu ka kal hman lo ang tih kha hmasa in kan hria ang. Awle, tui let hnuah pawh milian te an awm kan tih chu khawi Bible chang nge kan lak a kan sawi dawn kan tih chuan Genesis bungruk chang li kha a ni dawn a. Chung lai chuan Genesis bungruk chang leh nih chuan kan hriat theihna turin Nova hun lai chuan tiin a tluk a ni. Milian ho chu leiah hian an awm a, milian ho khan awm em? Umm, milian ho. Milian a tih reh reh kha Nephilim tihna a ni. Ka kha hre tlat ang aw, Milian, Nephilim. Leiah hian an awm a, chumi hnuah pawh Pathian fapa ten, Pathian fapa te van tirhkoh sual te tihna a ni. Mihring fanu te chu an pawl a, an lakah fa te an neih thin lai khan an awm bawk a. Chung te chu hmasanga mi chak, mi hmingthang te kha an ni. Noah hun lai chuan mi lian ho an awm a, chumi hnuah pawh Pathian fapa te mihring hnuah pawh awm a, an awm bawk a tih chu a idea hemi hian ka rawn sawi ang e. Mizo Bible aiin sap ah hian chhiar ila a thiam tan chuan kan fiah leh zualin ka ring a. Chumi awmzia chu. Mosian a ziak a, Noah hun lai hian milian ho an awm a, tui let tawh hnu chuan a suat vek a, tui let hnuah pawh chung milian te chu an la awm tih kha a sawi tum a ni hei hian. Sap atang te hei tang pawh khan chhiar u serh la chu chu a lo nih dan a niang. Mizo ah inchhiar anga nga tinge Pathian fapa te an tih kha helai hian sap ah hian chhiar u la hei tih anga dah zawng zawng hian awmzia nei vek ta a. Chuvang te chuan milian ho lo pianna kha Pathian fapa ten mihring fanu te khan pawl avangin milian ho an lo awm a, chu milian ho chu tui leh hmain an awm a, tui leh hnuah pawh an awm a ni tih kha a sawi point chu a ni. Kan hrethian ka ring a nih chuan Noah tui let hun kha engtik hun vel bawrah nge tih kha a chanchu thlirtute zingah hian mite zirtir chhawng tur pawh in awm dawn avangin thil kha ti pet puatin Kal kha ka duh lo, a chhan chu chhuan tam tak nakinah mi inzirtir chhawng tur kan ni. Chuvang te chuan a dik ang chiah chiah thlap thlap ka zirtir kher loh pawhin a awm ang inzirtir theih hram hram kha ka duh a ni. Chuvang te chuan tunah pawh a kum leh ni leh thla hi hei chiah chiah hi a ni tih kha ka sawi thei lo, mara chu a ber a bawr a bawr vel awm tih mithiam tena an sawi kha ka rawn kawhhmuh mai dawn chu a ni. Chuvangin. Genesis bungruk a ni ta a, thil siam kha Genesis bung khat chang hnih nia, Genesis bung khat leh bung hnih nia, mihring tluk kha bung Genesis bung thum a nia, Noah kha Genesis bungruk a ni ta a. Tikhan kan hrethiam ang aw, Noah thleng chauh kha chu erawh chu kan thupui kan kal lo palh ange, ke minute nga ruk lai kal leh tawh. Chut a nih chuan Genesis bungruk kan kal ta a, chu Noah tui leh chu hei Bible hi zir tur hi tam lutuk a nia. Bible kan zir tak tak chuan thil dang hi i luh i rilruah hman dawn loh a chhan chu maw thuruk hriat tur a tam lutuk. Awle engpawh ni se kan sawi kan sawi chuan thil dang kan kai palh ang e. Noah tui let kha Genesis bungruk a nia. Engtik hunah nge a hun ka sawi tawh ang khan hemi chiah chiah hi ni tih kha chu ka sawi ngam lo maw mara chu mithiam te sawi hi i a awm ang tura ngai ta ela. BC 3003 an ti a. A dik chiah chiah lo a nih pawhin a awm ang vel ngai tur chu a ni tur a ngai ang. Aw, chu chu a lo ni ta chuvangin nang leh kei chu tunah hian Isua lo piang helai velah hian tunah hian kan awm ta a, a lo mi? Tlai vel hian kan awm ta a, helai atanga chhuta BC Isua lo pian hma 300 leh 300 vel bawr khan Noa tui let chu a lo awm a. Chumi hmain, Noa tui let hmain million kan tih Nephilim, Nephilim kan tih chu Hebrai tawng a nia, mihring tak tak fanu leh mihring tak tak ni lo vantirhkoh sual van khatna a awm ka tih kha, mihring a rawn inchang a, hmeichhia rawn pawl a, chumi te atanga fa lo piang kha million, giant an tia Hebrai tawng chuan Nephilim, vantirhkoh sual emaw ramhuai sual emaw ti mai teh ang aw, leh mihring inpawlh a khan Nephilim an ti. Khat thleng ka chhinchhiah pawh dang dang kha chu lo thiam mai ru aw, chu chu kha kan kan thupui kha ih a hnu tui let hmun lam kha kan sawi uar tur a ni, a hma lam kan sawi viau chuan kan thupuiah kan zo lo palh ang, a video ka siam vek tawh khan zawng zawng kha induh chuan in lo thlir thei ang. Khati khan kan fiah tura kan dah. Vawiin kan thupui kha engmaw BC 330, 330 vel bawr hian no a tui let a ni a, chumi hma chuan giant million ho khan a awm a, Bible chuan chumi hnuah pawh a tih khan vawiin ni thlengin tih kha a huap ta a nih chu. Bible phei chuan vawiin ni thleng pawh a ni lo, nakinah pawh kum sarih harsatna chhungah pawh a la awm dawn deuh deuhin a tih kha nakinah Bible nen ka rawn prove vek ang tikhan kan thupui kan fiah ka beisei. Awle, anih chuan umm kan kal thei ta. Awle, Kanaan ram tuna khuaizu leh hlutui luanna ram kha ih Jerusalem chhak lam kawngkhar ti nghing a ni tih ah khan tlema thuk deuh zawkin ti mai ang teh aw a zung deuh zawkin ka sawi tawh a, vawinia hian kha kha rawn chhui viau ka tum lo. Chumi chu hria ah ngai tawhin hei hi kan zir dawn ta. Pathianin Abraham kan sawi leh tho ang e, Noa'n fa pathum a nei a, Sema leh Hama leh Jafeta. Hama chu Africa rama awm tur a ni a, Sema chu Asia rama awm tur a ni a, Jafeta chu Europe leh tuna hmun hrang hrang mingo ho khi an ni a. Chutah chuan Hama fapa chu Hama chu Africa awm tur Pathian ruat a nih lai khan a fapa te zinga Kana chu Africa ramah awm lovin tuna Kanaan ram kan tih Israel ram kan tih ah khian a zu awm a, chutah chuan bu va khuar ta a, chuairang chuan Jerusalem kan tih te khi amah in bul foundation phunin BC 1000 vel bawrah Davida lal a lo nih khan khawpui atana Jerusalem kha a nih in a thuam thar leh ta tih kha kan zir tawh a, chumi chu hria ah ngaiin chutah chu Pathianin Israel fate tana a rah a ruahman a nih avangin Israel hnam dinna turin Abrahama kha a ko ta a, chutah chuan Abrahama kha khawiah nge a awm ber? Kha kha Abrahama kha a koh thu leh Abrahama kha a pek thu kha mi video ah khan ka sawi tawh a, tunah chuan Gaza tunah hian Gaza kan buai ta a, hlawm mi? Gaza kan buai khi Pathian a pe tel em tih kha ka sawi tum chu a ni. Kanaan ram kha chu a pe sa sawi ngai tawh lo video dangah khan ka siam tawh. Tunah chuan Gaza khi tunah ram buai ni ta a, chumi lo intan dan te vawiinah chuan kan hriat thei turah kan dah a. Awle, Pathianin Abrahama kha Kanaan ram chu pe a, chu Kanaan ram vekah chuan tuna Gaza khi tel em tih kha zawhna awm thei ta a, kan chhiar ang. Genesis bung 20 chang khatah, Tin, Abrahama chu chuta tang chuan chhim ram lam panin a insawn a, Kadesh khua leh Sur karah chuan awmhmun a khuar a, Gera khuaah chuan a awm ta hrih bawk a. Khawiah nge awm kha? Gera. Tunge awm kha? Abrahama tah hian a cheng a nia. Gera, lo chhinchhiah ang, Gera. Chutah chuan Pathianin engtin nge tih kha? Chuvangin Kanaan, Kanaan ram kha, Kanaan ram tuna khuaizu leh hnatui ram khi, Chatuana Pathianina a pek tur Israel te ram tur a ni. Chu chu Bible ah kha ka rawn sawi lawk ang e. Genesis bung 17 chang sarih ah, Tin kei leh nang leh i hnua i thlah te, Abrahama sawi na ni aw. Abraham nang leh i hnua i thlah te tihna tluk a ni. An thlah chhawng zel te thleng pawhin ka thuthlung hi i tan leh i hnua i thlah te tan an Pathian ni turin kumkhaw thuthlung atan ka ti nghet ang. Pathianin Abrahama kha thuthlung a, Abrahama chauh ni loin a tefa lo la kal tur zawng zawng engti thleng nge? Kumkhua tih chu chatuan tihna a ni dawn lo mi? Nge a do tawh kan ti leh dawn nge? Israel hun a ni tawh lo, vawiin a ke ni kan ti dawn nge? Ani chuan he kumkhua Pathian in lo sawi hi a lo sawi ve mai mai ni maw kan ti dawn a mi? Chuvangin Bible pakhat kan sawi hian kan duh lai hi a ang viau nan a dang han kal la a fuh lo zel a chhan chhing vang maw? Bible hi a tluan chhuak a kan study lo a, helai chauh i study chuan helai study khan awm ang viau, mahse bung dang i rawn kal khan kha bung dang kha zehna tur a awm tawh lo, a chhan chu engvang maw a tluan a Bible kan hriat ang ai. Chuvangin kum khaw thuthlung atan ka ti nghet ang, chang riatna tin i hnena i hnua i thlah te hnenah chuan i mikhualna ram Kanaan ram Kanaan ram kan tih chu tunge kha Kana a lo chenna tuna Israel ram khi a ni. Gaza khi tel nge tel lo hetah hian ka chhiar tawh nakinah ka sawi lang ang. Kanaan ram zawng zawng hi kum khaw ro atan Pathianin Kanaan ram khi kum khaw ro kan tih hi a ni leh Israel te hi vanah mi an awm dawn. Israel te hi vanah mi ringtu te hi vanah mi kan awm dawn teuh lo. Juda ho khi Pathianin leilung a ni kum khaw ro atan a pek a bik takin Kanaan ram khi Jerusalem khu ka pe dawn che u a ni tiin kei hi an Pathian ka ni ang a ti a. Chuvangin Pathianin nang leh kei vawiina kohhran hi lei a awm turin thutiam kan nei lo. Abrahama chi leh kuang Israel mite ringtu ni ho nakinah ringtu ni ho kha tuna Kanaan ram khi Pathianin kumkhua a tih chuan kumkhua a pawm tawp mai ang. Chuvangin Pathian a tiam a ni. Kumkhua in Abrahama nena thuthlung kha kumkhua a ni. Vawiina a tawp ta, Israel ten an Lalpa an hnawl a tawp ta, vawiina keini Israel thar tih kha a ni lo, unau. Chumi chu i sawi khan Bible dang i sawi khan a awm ang viau nen Bible dang i rawn kal khan heng zawng zawng hi a tak a ni lo leh vek a lem heng hi a lo sawi mai mai heng hi a ni lo tihna ang khan zel dawn chumi awmzia chu kha Bible kha i study chian leh ka study chian a ngai tihna a ni. Awle vawiina ka sawi duh point ber chu Kanaan ram chu Pathianin Asia mite awmna tura Sema thla te awmna tura buatsaih a ni a, chumi zingah chuan tuna Kanaanana Hama fapaina a lo ruah luah ram khi Israel te tan tura Pathianin a roh bik a ni a, Kanaan ho an lawm avangin Abrahama kha a pe a, mahse Pathianin Abrahama kha chatuanin khi ram khi in luah ang i tu leh faten a ti ta a, chuvangin khi Kanaan ram van Kanaan ram a ni lo nia tuna Jerusalem khi Middle East a awm khi. Hei hi Pathianin chatuanin lei thar Juda ho hian an luah dawn. Juda ka tih vang khan Juda ring lo tu kha ka sawi lo a nia. Ringtu piang thar chhandam ni ho khan vawiina kohhran ho hi chu ni lovin maw? Khan zawng zawng pawh kha video dang ka siam tawh kan sawi chuan kan sawi sawi mai mai. Eng pawh ni rawh se khati chin ah khan duh tawk ang. Chu chu a lo ni ta a Kanaan ram chu kan chiang. Chutah chuan Gaza tuna Gaza khi te lem tih kha ka sawi tawh a. Gera pati Abraham a khawi ang awm kha Gera Gera kan tih chu khawi ang nge awm tichuan Isaka Abraham kha awm tawh Gera ah Gera kha chhinchhiah phawt ang nakin a lem nen ka rawn dah ang Genesis bung sawmhnih paruk chang ruk ah chuan tichuan Isaka chuan Gera khua ah chuan awm hmun a khuar ta a Gera awm em Abraham a Gera khua awm a Isaac a Gera khua awm ta a ani lawmi tichuan ahh Chutah chuan Pathianin Isaac-a hnenah khan a pa hnena Gera khu a awm lai tak khan Isaac-a hnenah Pathianin Abraham-a hnena a thuthlung kha a rawn nem khet leh a ni. Khawi khuang nge Isaac-a awm kha? Gera. Gera chu khawi ang nge awm? A lem nen. Gera chu helai hi a ni. Gaza kan tih chu hemi hemi tluan kha Gaza tiin kan hria a. An hun lai chuan Gera kha khaw town maw? Town khat, Gaza town khat, Ashkelon town khat, Ashdod town khat, Ekron khatiang Gath te, kha Gezer te, Gibeon khatiang zawng zawng kha khua a ni, town a ni maw, village ni loin town a ni. Chuvangin Gera kan ti kha engmaw an hun lai chuan town a ni. Chuvangin Gera khan tunge awm? Abrahama. Chuvangin Pathianin Kanaan ram a pe kan tih khan tuna Kanaan ram a ni a, chutah chuan enge tel? Tuna Gaza tia kan hriat khi tel. Abraham a cheng. Chu mai ni loin Isaac-a kha Gara khan awm hmun a khuar. Chu mai ni loin Isaac-a kha Pathian in tah hian Abraham-a nena a thuthlung ang kha a thlung leh ta a ni. Chumi zan chuan, chumi zan chuan ka tih chu Gera-ah Isaac-a a awm zan chuan hei bung 26, bung 26, bung a bung thun ang Isaac-a hnenah, Lalpa chu a hnenah a rawn inlar a, kei hi i pa Abraham-a Pathian chu ka ni, hlau suh i hnenah ka awm alawm, mal ka sawm ang che a, ka chhiah loh Abraham-a avangin i thlah te chu ka la tipung dawn asin. Tichuan chutah chuan maicham a siam a, khawi ang nge Isaac-a'n maicham a siam? Gera, Gera chu khawi ang maw? Tunah chuan Gaza tia kan hriat kha a ni. Chuvangin Pathianin Abraham-a kha Kanaan rama pek an tih khan Kanaan ramah khan Gaza tel a, Abraham-a pawh a cheng a, a fapa Isaka pawh a cheng a, Pathianin chumi hmun Gaza hmunah ngei chuan Abraham-a fapa Isaac-a kha thu a thlung leh bawk a ni, maicham a siam bawk a nih chu. Lalpa hming chu a lam a, chutah chuan a puan in a zar bawk a, tin Isaac-a chhiahhlawh te chuan chutah chuan tui chhun chhuah an lai leh a, tin Gara khua atangin Abimelek-a chu a a thian. Rujia nen a sipai pawl hotu Pekawia nen a hnen an kal a. Hei hi engti hun nge kha? Abrahama hun. Abrahama hun chu helai Bible chang kan chhiar khan Abrahama hun chu helai hi ni ta a. Abrahama hun chu khalai kha ni ta a, helai atang hian Abrahama hun chu khawlai nge niang? Umm, BC 2091 vel a ni. Isua lo pian atanga chhutin BC 2091 a nia. Nang leh kei kan dinhmun atang chhuat chuan kum sangli tha vel khan Abrahama te Isaac-a te an lo awm daih tawh tihna chu. Khawiah maw Kanaan ram kan tih mai piah lam Kanaan ram tih chhungah khan Gaza te la ni chu. Vawiin khan zawng zawng kan zir hi khawvel tunlai kan awmzia kan hriat te tan ni rawh se. Umm tikhan a foundation atangin ka rawn phah deuh aw. Umm a chhan chu zir kan ni tlat alawm i, sermon kan ni lo a, zir kan nia kan hriat ve kha ngaiin kan hria. Awle chutah chuan kha kha Pathianin a pek ram chu a ni. Mahse hmelman lo awm kan tih kha maw? Hmelman lo awm. Hmelman lo awm a, chutah chuan Aikawpta atangin an chhuak ta a. An chhuak kha Joshua hmang khan Umm Joshua hmang khan i ram khan va la ta a ni. A lawm i? Hei sap in ka rawn ziak vek a mahse a pawi lo aw. Joshua bungsaw pakhat hnih khat atangin Mizo ah khan lo chhiar ula, hnih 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 thum thleng kha in chhiar ang Mizo tawngin. Mara chu sap a ka rawn ziahna chhan chu thil dang ni lovin a tawngkam te hi a fiah deuhin ka hria a chuvang a ni. Chuvangin Joshua hmang khan khua chu an va la ta a, eng khua nge an lak kha? Kanaan ram Pathianin a Abraham a lo tiam, Isaka pawh a lo tiam tawh maw? An lo chen tawhna ram kum sangli tun atanga kan chhuh chuan kum sangli kal ta a an lo chenna ram kha a ni. Chutah chuan chutah chuan Joshua te khan an va kal ta a, Kanaan ram chhung khan lut tawh maw? An va lut tawh a, an khawpui te an ti chhia maw? An na kim. Anakim a kha an va hmu ta a ni, Anakims hnam. Kha vawiina kan zir tur thupui kha nge kha million tui len hnuah pawh million te an awm tih kha a ni. Joshua chu tu tu hnu lam nge maw Noah Noah hun hnu piah daih a ni a lawm i. Noah khan Pathianin khawvel kha tuiin a nuai chimit ta a, Noah te chhungkua pariat chiah kha an dam a ni a. Mahse chumi chung chuan engvangin a hnuah million an la awm tih kha vawiina kan chhui tur chu a ni. Chu chu a Bible nen a foundation nen tlemin ka rawn phah deuh a nih chu. Thupui a lut nghal chawt lovin chute lo chuan a chheh vel bawr kha ngaihtuah tur a tam lutuk. Aw, chuvang te chuan Anakims kha Kanaan ram an va luh khan Kanaan ho mai bakah Anakims kha an hmu ta a ni. Anakim kan tih hi tute nge ni kan tih chuan Anakim kan tih hi maw Anakim kan tih hi Hebrai i Anakim tih atang lo kal nia, Anakims kan ti a, Anakim tih atanga lo kal a ni ta a, Hebrai tawngin Anak tih atanga lo kal a ni. Chumi awmzia chu nghawng sei, nghawng sei tihna a ni. Chumi awmzia chu milian pui pui tihna a ni chu. Milian pui pui an nihna, pasang pui pui, nusang pui pui an nihna kha maw chawiin a hming kha Anakims an ti. Eng nge awmna kim chu nghawngsei tihna. Nghawngsei anih chuan mi tawi an ni lo tihna. Mi sang, mi lian an tihna anih chu. Chumi awmzia chu anna kim chu eng nge anih kha mi lian an tihna anih chu maw? Mi lian. Ah khan lo ngaithla pawt ang, Bible chang ka rawn kal leh dawn. Chutah chuan eng nge awm kha anna kim left in the land of the children of Israel. Chutah chuan Kanaan ram an va luh khan Kanaan ram kan tih an va luh khan Joshua ho khan anna kim mi lian kha Khawiah mah kha Kanaan ramah khan an awm tawh lo. Mahse, khaw thumah chiah khan an awm a, Joshua leh Caleb-a khan, Joshua te khan an that lo a ni. Khawi a dang zawng zawng khua kha chu Anakim kha an awm tawh miah lo, mahse heng khaw thumah hian Anakim kha an awm a tih hei Bible hian, There was none of the Anakims left in the land of the children of Israel, only, only, Gaza leh Gath leh Ashdod-ah hian khaw tam tak kha awm nan Kanaan ramah khan mahse Anakim kan tih nghawngsei milian pui pui ho lo awm sa kha khaw dangah chuan awm lo mahse heng khaw thumah hian awm Gaza, Gath leh Ashdod-ah hian awm ta. Hei hi khawiah nge awm vek? Heng ram thum hi nachinah khan milemah khan ka rawn tawh kha. Gaza kan hmu, Ashdod kan hmu, Gath kan hmu. Heng khaw thumah khan Gaza, Ashdod, Gath-ah khan milian kha an awm a nih chu. Joshua leh Caleb khan an va luh khan hemi ram zawng zawng milian an a kim ho khan an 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 that vek a, an hnawt chhuak vek a. Mahse, Gath khua, Ashdod khua, Gaza khua erawh chuan an awm. Chutirang chuan vawinia engvang nge Gaza thubuai khi a fiah tawh thei em? Joshua leh Caleb khan an va lak khan Gaza a milian olo awm ho kha Anakim ho kha an ti chimit lo. Chuvang tak chuan tuna Gaza ah khian thubuai awm em? Tuna Gaza a thubuai khi a phenah milian awm a ni tih kha vawinia hian ngaihdan lo awm thei ta. Aw kha kha ni rawh se aw. Umm. Khaidang khan a step kan hre leh turin ka ding. A chhan chu tuna heng mi Gat leh Asod leh Gaza kha tute khawpui nge towns nge kan tih chuan Philistine ho a ni. Philistine ho khua Philistine maw? Philistine chu tunge kan nih? Philistine hi a thlahtu chu eh Hama thlah Mizraim a ti ang Bible chuan mahse Egypt tia kan hriat tur kha a ni. Hama thlah Egypt Mizraim tih thlah atanga lo piang kha Philistine kan tih Goliatha te Goliatha thlah kha an ni. Chung chu heng hi an khua vek a ni. Chuvang chuan nuai chimit loin an zuh a, vawiin thleng hian he Philistine kan tih hming atang chawiin Palestine tih kha a lo piang chi a ni. Kha kha kan kal leh tur. Kan thupui kha kan fiah in ka ring. No, kan thupui kan fiah tawh. Anakim, Anakim chu milian an ni ka tih kha. Anakim kha heng khawthumah hian awm. Heng khawthum hi tute khua nge an nih kan tih chuan Philistine ho town a ni. Chutah chuan Anak Anak kan tih milian ho kha an awm an ti chimit lo. Chu chu vawiin ni thlenga an awmna chhan an awmna chhan ka tih chu milian an awmna chhan ni loin Gaza buaina awmna chhan maw? Milian an lo pianna chhan chu kan la zir lo nia kha. Umm. Tikhan kan hrethiam tawh ang chu maw Philistine hemi hi Philistine ho khauh khua a nia chutah chuan Anak ho khan awm Philistine ho pawh milian an ni Goliatha kha milian a ni Davida na thah dawn khan Goliatha khan unau amah nen panga an ni maw Bible ah khan awm vek chutah chuan an ni chuan kut zung tang te hi paruk an nei a ke te pawh paruk an neih ni kha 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 Bible a awm vek kha chutah chuan Davida khan a thah dawn khan lungte panga a la a ni. Mahse, khawi Bible ah mah khang lungte panga khan a unaute thah tur tih chu awm lo nan thenkhat tam takin a ngaihdan a lawm chu aw, Davida na lungte panga Goliatha a vawm dawn a lak na chhan chu a dang pang an unau panga hian ka that ang tihna a eng ang pawh khan lo la sela, eng pawh erawh chu kan sawi duh pawh ni chu unau panga an ni tih kha kan sawi duh pawh a ni. Goliatha chu khawi mi hnuah nge Noa tui let hnuah daih ni. Anih chuan Noa tui let ah khan milian khan rem lo. Noa tui let ah pawh kan hmu teuh a dang pawh lo la kal leh dawn. Chu chu khawi atanga lo piang nge tih kha vawiina kan zir tur hlupui kha a ni. Chu chu Bible atangin a rawn nih dang kha ka rawn pup proof phawt aw. Awle. Tin, a lo ni ta a kha Philistine kha hei kha Philistine khawpui ka tih kha aw tah khan tunge cheng Anak Anak a kha tute nge thlah nge tih kha nakin a rawn kal leh ang. Chuvangin tunah hian tuna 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 Middle East hian Palestine Palestine kan tih khi maw Palestina kan tih khi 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 khing ho khian a thu chhunga cheng ho khian Palestinian an ti ta a, Palestinian a chhunga mihring ho khian Palestina tia an hming khi Philistine tih helaia Philistine ho kha hming chawia Palestina tia hming chawi an ni. A chhan chu keini hi kan awm hmasa tih in inchuhna tur atana e keini chu ih tun hma khan Israel ho ai kan awm hmasa tih hming chawi duhna atana hemi Philistine tih hming atangin Palestinian tih kha an hming kha an la a ni. Arab ho in an copy nih chu heng ho khan awm tawh lo reng reng Palestinian awm tawh lo reng reng Korea thlah te kha Davida khan ti chimit vek a thlah zawng in aw ka sawi nia a milian zawng khan ka sawi lo nia blessing an thlah kha awle chu chu ni ta chuvangin Hebrai chuan Hebrai tawngin maw Hebrai tawngin he Palestinian Palestinian mihring ho khan an he an lakna hi Philistine tih atanga an hming hi la a ni ta a Hebrai chuan anni ho hi Palestinian tih a ni Hebrai tawngin engtik lai mahin anni ho hi Philistine tih a ni ngai lo. Mahse, anni ho khan he Philistine helai lo cheng tawh te, hmasa lo cheng tawh te, kan awm hmasa, kan ta a ni tih chu duh luatah hemi hming kha la in hemi kha an ti. Mahse, Hebrai tawng chuan anni kha Palestinian tiin an ko a, Philistine tiin an ko ngai lo. Anni erawh chuan hemi hian koh nih khan duh nih chu, a chhan chu kan awm hmasa tih chuhna tanah khan Chu chu ni ta, chuvang tak chuan chu chu anmahni leh anmahni an inkohna a ni, Philistine tih kha. Hei hi engtia koh nge tih kha mahnia ka sawi tawh a, Rome-in Juda ho an ngei lutuk kha AD 135 vel bawrah maw? Judea atangin Palestine-an Palestine tiin an hming an thlak sak ka tih kha. Tunah hian chu chu ni ta a, mahse Israel tih khan a rawn kal leh zel tho ta chhan chuan mahni ram a nih vangin he Palestinian tih an hming an chawi hi tun hnuah chauh alawm sangkha zakua sawmhnih ah chauh anmahni leh anmahni an hming an pe hemi hming chawi khan hemi hming chawi a hemi hming chawi nih khan duh a mahse ih Hebrai ho khan hemi hming hian Palestine tiin an ko ngai lo Palestina tih khan hetah ih Rome in an lo pek kha khami kha an chang chawi ta zawk a anni chuan hemi hming nih khan duh lutuk kan ta tih kha chuh duh vangin maw awle chu chu a lo ni ta a chuvang te chuan anni chuan mi hlui tak mai anni ai Israel ho aia lo awm hmasa zawk leh khawhlun leh khawmi hlun nih inchuhna avang khan Philistine Goliatha thlah a mi nih tir kha an chak a ni. Mahse an ni bawk si lo a maw? Kha kha a ni ta a, chuan eh chuvangin Iraq Arab ho kha nia cheng ho tuna Philis Palestine nan kan tih Palestinia kan tih ho khi Arab ho a nia. Hei tawn zawng zawng hi video ka siam tawh a, Palestina khi tu ram nge tih kha ka sawi tah khan video pahnih thum ka siam tawh a. Arab ho khan a ram a ruah lai khan an lo cheng a, chung ho chuan Palest emaw Philistine kan ni tiin Palestinian tih kha sangkhat zakua sawmhnih ah khan hemi hian kan ni e tih kha Philistine kan ni e tih kha sangkhat zakua sawmhnih ah an in ko a ni anmahni leh anmahni khan mahse Juda ho in Philistine tiin engtik lai mah an ko ngai lo Palestinian tiin an ko. Kan hrethiam tur aw. Ka kha lo ni ta a chuvangin chuvangin kan sawi duh point chu enge kha he Gaza a awm Anakim kan tih million ho kha Joshua leh Joshua ten ro an va lak khan an that lo. Tumaw million kha million kha ni sin ah khan ka sawi tawh kha enge ka tih kha thlarau sual ka tih kha thlarau sual leh Mihring innei chuta tanga lo piang mihring kha Nephilim milian tih a ni. Pathianin tui letin a hnuai chimit vek a, chung milian ho taksa thi a thei mah se an thlarau kha thih theih loh vangin ramhuai tih kha a lo piang ta a. Chuvang te chuan chu ramhuai chu pawhin chuan thlarau kha a nia, ramhuai kha a nia ta, mi khaw chhungah, mi chhungah luan duh a, an chak em em a heng ho thlarau kha a ni. Mahse hei hi a tak takin Anakim ho kha Taksa nen an la dam a, khau khan thlah tam tak kha inthlah thei kha a ni. An thah tlat lo vang khan Buini thlengin Gaza ah hian a bik takin tih kha tam tak ngaihdan chuvang taka Gaza a an a kim ho khan Israel ho an beih an beihna a bikin maw hmun dangah pawh a awm lo ni lovin Gaza kha Bible a awm kan thlur bik deuh nih chu a nih chuan Anakims kan tih ho kha milian kan ti ta a. Philistine ho ramah khan an cheng kan ti a, ani chuan Anakims kan tih hi tute nge? Umm, Anakims kan tih hi tute nge niang? Number bung 13 chang 32 ah chuan Anakims kan tih kha tute nge ni kan tih chu chhiar aw. Tichuan Israel-a thlahte hnenah an ram han en thlak chu a chhunga chengte ei zawh hmang a ni. Kanaan ram khan va en thla a Joshua leh Caleb-a hnam 12 atangin palai 12 an va kal a, report an rawn pe chu An hmuh in ang si report pek dan ang miah lo. Aw vawiin hian kan thil hmuh in ang si hi sawi dan va in ang lo thei dawn em? Chutah chuan an hmuh anga chu a chhunga cheng te ei zawh hmang a chan chu Kanaan ram an va luh khan Joshua leh Caleb-a ten million an lo cheng a, khang million ho khan Anakim a awm a, Philis eh Kanaan ho Kananite ho Kanaan ho an lo awm bawk a, khang ho khan a chhunga cheng hring ei ang an nih chu a chhunga cheng te ei zawh hmang an ni tih hi. An awm te kan a awm te kan hmu a mi awm khauh pui pui an nia milian pui pui kha an ni. Tin chutah chuan Anakima thlah te kha tute nge Anakima thlah te Mizo Bible ah chuan Anakima thlah te tia sap ah hian a fiah ber mai the the sons of kha and they were there we saw the giant giant tih chu nge kha Nephilim ka tih kha the sons of Anak kha tah hian ih Anaka fa te ti ve mai se a thlah te tih khan a van ih hetah chhuan kha a han chhui lutuk a maw engpawh erawh se Anaka thlah te khan awm million ho an ni giant Nephilim an ni awm khauh pui pui kan hmuh a khau ang lekin kan inhmu a anni pawh khau ang lekin min hmu a ni tiin a tha lo lamin an sawi a engpawh erawh se sawi tur tah hian a tam viau nan vawiin mipui mipui kaihruaitu i lo ni em kan sawi lui ṭak tawh ang e. Vawiin hian mipui kaihruaitu i ni em? Vawiin hian pastor pahnih tih zawn kan sawi teh ang aw. Zo ringtu awmkhawm kan ti dawn Israel fate kha Pathian fate awmkhawm an ni. Chutah chuan pastor 12 kan ti ang e palai 12 kha. An thil hmuh kha Pathianin in ram ka pek che u tih kha thlarau mita thlir miah lo tan chuan e an lian lutuk a chhunga cheng te hi ei zawh hmang mi an ni an ti ta a. Chu chuan hmu ve lo an thusawi ang ang pawmtu te kha a tha lo lamin an sawi ta a. Engtin nge an awm? Number bung 13 chang 33 a nia. Tun chu a bung a chang a zo a number bung 14 kha ka ngawi ru. Anakim kan tih kha kan hre tawh em? Anakim kha tute nge nih kha? Anakim kan tih chu eh Anakim kan tih chu Anakim kan tih chu Anaka thlah te an ni ta a. Chung chu eng nge nih kha? Nephilim an ni. Kan hre thiam tawh rawh. Anaka fate milian ho, milian ho kan tih kha Nephilim, Nephilim ka tih chu vantirhkoh sual leh mihring inpawlna atanga lo piang kha kha milian pui pui kha a ni. Tikhan kan hre chiang tawh ang tiraw? Anakim kan tih chu Nephilim te kha an ni. Anaka thlah atanga lo piang mahse Nephilim an ni. Filistin ho an awm leh a, Filistin ho pawh Nephilim tho an ni. Mahse engtin nge an hming kha Filistin inti bik kha a ni. Milian tho mahse Nephilim tho mahse Filistin tih hming pu. Awle, tikhan Anak tih kha kan hre fiah tura kan dah a, chumi chumi phiah lamah tlem kan hriat tur atan pawimawh ka tih. Vuania hian Pastor 12 ram enthla turin Pathianin a pek ram a mite hnenah hruai lut tura a pekna ram khan va enthla ta a. Pastor 12 ka ti dawn aw. A chhan chu ringtute hruaitu kha a ni ta. Tisa mita meng 12 chuan mipuite beidawng zawngin an rawn sawi a. Chu velah chuan mipui khan tinge awm kham? Number bung 14 chang khat. Chutichuan pungkhawm ho zawng zawng chu aw chhuah meuhin an tap a. Chumi zan chuan mipuite chu an tap an tap a. Vawiinah hian rawngbawltu, vawiinah hian hruaitu, i hruaite hi thlaphang tur leh lungngai tura hruaitu i nih chuan vawiinah hian hruaitu tha zingah chuan kan ni lo phawt a ang a ni. A chhan chu engvang maw? Pathianin khuaizu leh hnetui ram a pek khi an hmuh danin ang reng mi pastor 12 an va kal a. 10 erawh chuan a tha lo lamin a tih Bible in, keimah ka sawi ni lo nia, a tha lo lamin a tih khi Bible in. Enge an sawi a tha lo lam a nih kha? Engmah kan ni lo, awm khauh pui pui an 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 ni a, kan hmuh a khau ang lekin kan inhmu a, engmah kan ti thei lo ang, kan ti ve thei lo ang, keini chu kan te chutin a ni dawn lo tih ang zawng zawng kha Bible chuan a tha lo lam a ti. Vawiin hian i kaihhruai, hruai, community hruaitu i lo ni em, hnam hruaitu i ni em, kohhran hruaitu i ni em, eng hruaitu nge pawh lo ni la, i kaihhruai te hnenah hian a tha lo lama thusawi thin mi i ni em? Chu chu Bible chuan hetah hian min hmuh ta. Chu chuan mipui kha beidawnna a siam a, lungngaihna a siam a. Pathian a lawm kan ring em? Chhiar ang, a lawm nge lawm? Israel thlahte zawng zawng chu Mosia chungah leh Arona chungah chuan an phun nawi a. Pungkhawm ho zawng zawng chuan a hnenah, Aikawpta ramah khan Pathianin min tihlum ta then sela aw, a nih loh leh thlalerah hian min tihlum then sela. An report pek dik lovin mipui lungngaihna a siam. Vawiinah hian i thu sawi dik lovin, vawiinah hian i thu ngaihthlak dik lo, i ngaihthlakna khan vawiin a sawitu kan pawimawh bawkin a ngaithlatu pawh in pawimawh. A sawitu in dik lo takin kan sawi theih rualin a ngaithlatu pawn a dik awm nal reng laia a dik lo zawk ngaihthlak a kha kan pahnih kan thiam lo ve ve tho. A dik zawk ngaithla duh hek lo, a dik lo zawk ringawt i ngaithla. A dik zawk sawi duh sawi duh hek lo che, rawngbawltu, hruaitu, upa, a dik lo zawk ringawt sawi hek che. Khalai zawkah khan kan pahnih hnih a mawhphurhna awm. Hruaitu in thu dik i sawi ang, member ten thu dik ngaithla ang, kaihhruai ten thu dik ngaithla ang. Chu chu pawimawh a ni. Chuvang te chuan Pathian pek tawh ram mah ni se sawi dik loh leh dik loh ngaihthlak leh rin zawkna chuan Pathian pek tawh ram khan chang miah lo. Pathianin a pek che hi engtiang zawng pawh ni chang dawn a ni lo. Zirtirtu thu i thusawi i thu ngaihthlak i awi zir khan i chang i chan thei. Chu chu tah hian kan hmu lo. Enga tinge khandaia thi mai tura Pathianin he ramah hian min hruai leh aw kan nupui fanau te chu man tur mai a ni dawn se Aikawpta ramah kir leh hi kan tan a tha zawk dawn lo ami? Mipuite lungngai leh chap leh beidawng a siam hi. Vawiinah hian ringtute ni ka sawi, Israel kha ringtu ah ka dah. Pathian fate a ni. Vawiin Pathian fate lungngai leh ṭap leh lungchhia a i dah kha i dinhmunah anmahni i aw leh i zai ngai dinhmunah Pathian a dah che kha eng angin nge an hnenah thui sawi ṭhin? Eng angin nge rawngbawltu kei pastor mahni ṭheuh keimah telin engtinge thu an hnenah ka sawi ṭhin? Thutak Pathian thu ka sawi nge? Nge? Thutak lo ka sawi. Member te pawhin thutak ka ngaithla duh nge nge thutak lo zawk ka ngaithla duh kan tih tur ve ve kan nei. Eng ang khawp pawn thutak sawi mai la ngaihthlak duh lo chuan thutak lo zawk ngaihthlak tak chuan tih ngen awm lo. Eng ang zawk khawp pawn thutak ngaithla duh mai la thutak ka sawi tlat loh chuan tih tur awm lo. Chuvangin tih tur ve ve zawn kan nei. Hruaitu leh kaihhruaia te maw? Tichuan an inbe hlawm a, Haw u, haw, haw u, i siam ang u khai, Aikawpda ramah i kir leh ang u an ti a. Tichuan Mosia leh Arona chu thla ler thla mipui khawm zawng zawng hmaah chuan an bu kawp a. Tin, Nuna fapa Josua leh Jona fapa Kaleba ram va enthlatu zinga tel ve te erawh chuan an puan an pawt thler a, Israel thlah pung khawm ho zawng zawng hnenah chuan enthla tura kan va en chhuah ram chu ram tha tak a ni, report pek dan man ang lo ve. Hmuh dan in ang si report pek dan an ang lo. An thu ngaihthlakin mipui beiseina nung a siam a ni. Kan chungah Lalpa a lawm chuan chu ram chu min hruai anga, min pe anga, hnute tui khawi zu luanna ram a ni. Lalpa chungah hian lo phawt mai ila, chumi ramah mite chu hlau bawk hek suak u. A va han heng hruaitu hi lawm kan mamawh. Lukru Krista avangin kan hneh a ni. Krista avangin ngamtute kan ni. Krista avangin Lalpa kan chunga lawm chuan hei hi kan ti thei a ni, hei hi kan ke pen nan tur a ni tih kha lawm khang hruaitu hlawm kan mawh. Turu u, a har miah lo in ka ring. Keimah telin nia, vawiin tumah ka sawi bik lo. Kan zir tur atana tlem in ka rawn peng deuh ni chu. Chuvang tak chuan ania i tah khan ka tawp dawn. Chuvang tak chuan ania Israel fa te kha thlalerah kum 40 an tei vana. Khanga thusawi dik lo, tha lo lama thusawi tu te ringtu zawng zawng tumah an lut lo. Kanan ramah khan Pathian in a pe lo a ni lo. An thusawi a dik lo a, a ngaithla tu te lahin a dik lo khan awih bawk sia. Chumi na na chu luh ngaihna awm lo lo. Tiraw? Joshua leh Caleb a erawh chu an lut a ni. Aw, Buaina hian a luttu zingah kan chang duh theuh ka ring. A luttu zingah kan tel duh theuh ka ring. Anih chuan kan mawhphurhna theuh kha sawitu in dik tak sawi rawh se, ngaithlatu in a a dik lai awmna renga a dik lo zawk i ngaihthlak chuan kha kha chu kan mawhphurhna ve ve kan hlen hunah Pathianin kan chunga tih tur hi ti ang. Thaw le, kha kha ni rawh se. Tikhan kan fiah in ka ring. Tunge Anakim kha? Anakim kan tih chu Milian Nephilim kan tih kha a ni. Anakima fate Milian Nephilim an ni. Philistine Mil Milian Philistine hnam Milian an ni Nephilim maw Nephilim kan ti chu nge kan en dawn ta. Tute nge Nephilim chu? Nephilim kan ti chu Genesis bungruk chang lia khan kan sawi tawh. Hmeichhia leh vantirhkoh sual te van khatna atanga rawn chhuk thla a, rawn inpawl a, chumi te atanga fanau rawn nei chiah a, an fa a kha Nephilim tih chu a ni. Chung chuan Anak hnam a rawn ni thei a, chu chuan Philistine a rawn ni thei a, chu chuan Canaan a rawn ni thei a, a enga pawh ni se milian an nih chhung chu Nephilim an ni phawt. Kan fiah tur ang an dah. Umm. Chu chu a lo ni ta, hei Genesis bungruk chang li kha Nephilim lo intan dan tur chu tlem ka sawi dawn. Aw, Nephilim lo intan dan. Chu chu a lo ni ta, kan hriat tawh ang khan, kan hriat tawh ang khan Pathianin tui hmangin a ti chimit vek a, a chan chu DNA kha inthlak hek, mihring tawh hek lo. Chuvang tak chuan zaruk sawmruk paruk lo chhuah hunah pawh engvang nge meidil an tlak vek dawn, mihring an ni tawh lo, DNA thlak a ni. Chuvangin zaruk sawmruk paruk te chhandam a ni dawn miah lo tih kha hriat tur. Helaiah pawh mihring kha mihring an ni tawh lo. Mihring nih kha mihring a nih loh theih a, nakinah ka rawn kal ang aw. Tuna kan sawi mek e chu mihring ni lo khan mihringah inchangin fa a rawn hring a, chu chuan Nephilim a hring a, mihring a ni lo hrim hrim ta a. Chumi rualin nakinah a rawn kal tho ang. Chumi rualin hemi hun lai hi chuan mihring pangngai reng pawhin a tih chuan mihring a DNA kha a thlak thei. Mihring a ni tawh lo. Chu ang chiah chuan zaruk sawmruk paruk pawh mihring chhandam i nia kha, zaruk sawmruk paruk inti chiah kha mihring i ni tawh lo, chhandam i ni tawh lo, i DNA kha thlak nghal. Chu chu zaruk sawmruk paruk ina a thawh tur a ni. Chu chu tah hian a lo awm ta sa tawh a kal phung a kha maw. Chu chu a lo ni ta aw kha mi kha kan hriat chuan le tui kan let tir phawt a mai nge. Umm tui kan let tir ngawh hei hi Nephilim lo pian dan kha ka sawi tawh a, chu Nephilim chu Pathianin tui let khan a nuai chimit ta a. Genesis bung sarih chang 21 tichuan tisa lei chunga chhe thei zawng zawng sava te, ran te, sa te, rannung lei chunga bawk vaka kal tinreng te, mihring tinreng te nen an thi zo vek a. Ransa leh mihring khan thi vek em? Tui let avang khan thi vek Bible in a record chiang maw kha kha. An hnara nunna thaw, nunna thlarau thaw awmna zawng zawng khawmuala awm apiang te chu an thi zo vek a, tichuan lei chungah thil nung tinreng awm te chu mihring te, ran te, rannung te chung leh sava te nen tih boral an ni a le tih boral an awm ta a, Nova leh lawnga a hnena awm te chauh zuahin an awm. A chiang em? He Bible in a sawi chu Noah tui letah khan tumah mihring dam an awm lo, mihring dam tumah an awm lo. Chungleng sama pawh tumah dam an awm lo. Lawng chhunga awm chauh a mihringah phei chuan Noah te chhungkua chauh kha an awm tihna a ni chu. Mahse chumi chung si chuan engvang nge chumi hnuah pawh milian an la awm ang tih kha vawiin kan thupui kha a ni ta a. Chu taka chu kan ngaihtuah tur chu a ni ta. Kan ngaihtuah tur chu a ni ta a. Bible chuan mihring an thi vek tawh a tih lai si, Nova hmanga khawvel rawn tan thar leh ni na na, mahse chumi hnuah engvang nge vawiin thlenga milian khan la awm theih tih kha kan zir dawn ta a ni. Chutah chuan hmuh dan kha chi thum a awm a, chu hmuh danah chuan i kan duh dan dan kha khawi nge awm ang a chhan chu Bible in hei hi ni tih kha a awm fak lo. A awm fak chu kha ka sawi tawh kha Genesis bungrukah hian hei chu a awm fak. Mahse chumin chu tui tui letin a suat a, chumi hnuah pawh Noah te chhunglo chu an dam awm tawh lo a tih laiin tun chumi hnuah pawh an awm ang a tih leh tho si avangin an awm reng ta a. Goliatha te kan hmu a, Nimrod-a te kan hmu a, lal pakhat pawh awm bawk a, tikhan an awm ta a, vawiin thleng pawh khan milian kha an la awm ta a ni. Chu chu Bible sawi dan chiah a ni. Umm. Chuvangin milian lo awm theih dan view thum a awm ta a, chulai chuan khawi nge ni thei ber tih kha vawiinah kan tawp khar na tur na rawh se aw. Awle, pakhatnaah chuan engvangin nge chung tih anga mi zawng zawng thu vek tawh si, naupangte chhungkaw chauh dam tawh laia engvang nge milian an lo awm leh thei tih ah khan ni thei awm anga ngaih view pakhatna ah chuan tui let hma a vantirhkoh sual te an mihring an lo chang a, mihring an lo pawl ang khan an awm leh a niang tih kha hmuh dan a ni. Mahse chu chu Bible nen a support thei chiah ta lo ta a ni. A chhan chu engvang maw kan tih chuan he Genesis bungruk changlia van khatna a awm vantirhkoh sual te mihring a rawn chang a, mihring fanu te rawn pawl ho vantirhkoh sual a kha maw hmasa bera hlaia Genesis bungruka rawn pawl vantirhkoh sual a, chumi atanga fa rawn thlah kha Nephilim kan ti mai a, mahse chi rawn thlahtu vantirhkoh sual a te kha Bible chuan engtin nge a sawi kan tih chuan Juda bung khat chang ruka Tin, anmahni, anmahni tih chu i chhiar tang chuan vantirhkoh sawina a niang. Tin, vantirhkohte awmna hmasa ber vawng lo vantirhkohte, mahse kha an awmna tur kha Pathian khawi anga ruahman kha niminah khan ka sawi tawh, van khatna awm tura temporary a ruahman a ni. Vantirhkoh sualte leh Lucifer-a chulaiah chuan awm em? Hei, an awm lo tih hi. Mahse, an khawsakna ngei kalsan zawkte chu thim hnuaiah ni ropui nasa taka rorelna lamah chatuan khai diata thluna anni chu a khek khalh avangin. Chuvangin, Genesis chu vantirhkohte chuan eng nge rawn tih sual aw? Chhiar zo lawk ang. He vantirhkohte hi van khatna awm tura temporary a Pathianin a ruahman a ni. Nakinah paithlak leh tur kum sarih harsatna chhung lai takah. Mahse, chumi hma chuan mihringah rawn changin, Vantirhkoh zawng zawng ni loin a then. Chung chuan mihring fanu kha rawn pawl a, chung atang chuan Nephilim an lo chhuak a. Pathianin chung vantirhkoh sual mihring a rawn chang ho kha eng ang sualna chiah nge a rawn tih? Tuna ka sawi kha ding nge dik lo? Sodom leh Gomorrah leh anmahni kiang vela khawpui te ze an pui. Sodom leh Gomorrah chu ding awm kha vantirhkoh pawh mutpui dun alawm i. He vantirhkoh te hian eng nge a rawn tih sual? A hnuaiah khan chhiar chiah la, Sodom leh Gomorrah i hmuh chuan, Sodom leh Gomorrah chuan vantirhkoh pawh mutpui duh ni kha. He vantirhkoh sual te hian mihring te kha a rawn awmpui chiah. Chung ho chu Pathian khawi nge dah kha? Tartarus-ah, video dangah ka dah vek maw? Tartarus-ah, thawnkhat Petera khan Tartarus-a dah a, nakinah Lal thu phah var hmaah rorel anga chatuan media la peih dawn. Tunah chuan Tartarus hrem hmunah a dah phawt. Tute nge a dah ho kha Noah tui let hun laia mihring a chang van tirhkoh sual ta chauh kha ania. Chuvangin tun hnuah chung tiang a rawn ti leh se khang van tirhkoh kha a dah leh dawn nge? Chu chu Bible tanga support tawh si lo. Chuvang te chuan he hmuh dana kha. A ni thei ber nge maw tih kha a nia mahse Bible atang chuan a support lutuk lo a ni. Genesis bungruka vantirhkoh erawh chu Bible in a record a, khuarkhurum Tartarus-ah khaidiatin a thlung a, nakinah rorelna nia White Throne Judgment ah Lalthutphah var hmaah rorel ang. Eng sual ber nge an tih? Mipat hmeichhiatna Sodom leh Gomorrah kiang vel khawpuite anmahni leh anmahni inngaihna lamah inpe chungin tisa danglam tak hnung zul zuia tisa danglam tak a tih hi. Strange fresh, strange flesh a ti. Mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia bakah vantirhkoh leh nge van ramhuai leh nge vantirhkoh sual nge kan hre lo maw? Entirna atan tar chhuah an nih ang chiah khan chatuan kang mai atan phuba chu tuar chungin phuba chu tuar chungin an sual la vanga an chungah phuba tuar chungin en sawi duh chu hei hi a ni a, hei hi vantirhkoh Genesis bunglia bungruka vantirhkoh thil tisualtute Pathianin a enkawl dan a hriat dan a record na a ni. An thil tisual chu engmaw mipat hmeichhiatna chuta atang lo piang chu Nephilim kan ti. Chuvangin Nephilim tui leh hnupiah lamah an la awm ang a tih kha he view pakhat chuan tui len hmaa an nih dan ang khan vantirhkoh sual te kha mihringah rawn chang lehin an ti niang tih kha ngaihdan a ni. Mahse vantirhkoh kha chungtiang chuan rawn ni tur chuan he Bible kha khaidiat a thlun a nia tih si a, khek khalh a ni a ti si a, an khek khalh leh dawn nge, thlung leh dawn nge? Mahse chu Bible chuan a support tawh chiah si lo. Mahse helaia Genesis bungrua ho kha chu a ti chiang a, chu ai chuan ni thei zawka chu, ni thei zawka chu maw keimah hmuh dan milian chu awm ta ngei a, kha milian te ho khan. Chi hrang hrangin mi an sual thei, hmeichhia an sual thei, chu atangin thla an thah thlah thei. Aw, kan hre diam ang. Hmm. A kha view khat kan kan buai lohna ta khan dah phawt ang. Tichuan a kha view kha ni ta a Kohhran hi rep chhar a ni zo chiah. Isuan Mathai bung 13 ah sawi a, hun ka ngah deuh angin kan hriat avangin ka sawi uar dawn. Mathai bung 13 ah sawi a, Isuan tehkhin thu sawi ni. Ani chuan tehkhin thu dang an hnenah a dah chhuak a, Van Lalram chu Van Lalram a hmang ta kher ta a ni. Vawiin Bible thlir reng tan chuan Van Lalram i hmuh piangin i hrethiam nghal ang. Van Lalram a nih chuan vawiin nang leh kei kan ni lo. Kum sang Lalram tihna a ni. Tiraw? Van Lalram chu kum sang Lalram chu a lo a chi thehtu hne chuan tehkhin a ni a ni ta a. Awmzia chu kum sang Lalram lut tur chuan chu chu eng nen nge tehkhin a nih tihna a ni. Nimahsela mite an mutthilh hlanin a hmelma a lo kal a, buh zingah chuan hlo har chi te a theh a, tin, ama kawngah chuan a kal leh mai a, mahse, hnah kau phek chu a lo tiak chho chuan, tin, rah a hring chhuak ta a, chutih lai chuan hlo har chi te pawh an lo lang ve ta a, chutiang bawkin a awmzia chu nakin kum sarih harsatna chhungah chuan he Bible hian van Lalram a sawi vangin vawiini kan hun chu a ni lo tih chiang ta a. Van Lalram kan tih chu kum sarih harsatna chhung chu kum sang Lalram lut tur atana buatsaihna hun a ni ta a, chu chu van Lalram chanchin vanram chanchin tha hrilhna tur a ni ta a. Chungah erawh chuan van khawvela kohhran awm tawh hek lo. Sual leh ramhuai kha paihthlak an ni dawn a, an uang tang dawn a ni. Noa hun lai ang chiah khan vantirhkoh sual kha mihring an chang leng a, an mutthil lai te khan hmeichhia emaw an pawl ang a, chuan chi te khan thlah thei ta a ni chu. He Bible in a sawi dan hi aw hei hmun takin no chhiar ngaih tha mai ang. Chung chuan fa an rawn nei ang maw? Chutih lai chuan hlo Hlo chir te pawh chu a lo lang vang fa rawn nei dawn. Chutiang bawkin chu chhungpui pa bawih te chu an lo kal a, tin a hnenah chuan ka pu i lovah khan chi tha i theh kha a ni lo mi? Chi tha a tih hi maw helaia ka pu ahh a hnenah chuan aw chutiang bawkin chhungpui pa chu a lo kal a, a hnenah chuan ka pu i lovah khan chi tha hemi chi a tih hi Greek ah en ula spema a hmang ang, spema kan tih chu an tam chi tihna kha a ni lo. Spema tih chu mipa chi a sawi na a ni daih. Chuvangin hemi kum sanglal ram hma kum sarih harsatna chhungah chuan ram chanchin tha kha hrilh leh a ni dawn a, chu chu he Bible in a sawi chiah kha a ni, vanram chanchin. Chumi chhungah erawh chuan kohhran kha awm lo sual ramhuai ngamtu kohhran kan awm tawh loh chuan vantirhkoh sual te khan ngam pa tawh dawn ta a ni. Chutah erawh chuan Lal Isua tawngkam ah hiang hian khang khan nasa takin no a tui let ang a ni ang tih vangin a awm dawn ta a ni. Chungah erawh chuan khatiang kha awm teuh dawn, i lo va chi tha thei thei lo ami? Chuti anih chuan a lo har che chu ka awm ang hmiang tia. Ani chuan hnenah e chu chu hmei hmelma in a lo ti ni chu, hmelma tunge chi theh tu kha? Hmeichhe muhil lai, zana muthil lai, tui deuh muhil lai kha a chhungah mi kha mi chi, spema, nau pai theihna mipa chi kha kha hmelma pa ramhuai sual khan a thun thei. Chu chuan fa a hring dawn maw? Chu chu mei hmelmaiin a lo ti nih chu, a ti a. Bawihte chuan a hnenah, Chuti nih chuan chung chu va chhar khawm vek ila. A nih chuan chung tianga fanau hemi chi atanga lo piang ramhuai sual fa chu khawnge va that vek ang hmiang? An ti ta a ni. Hemi tehkhin thu a sawi chuan, Mahse a ni erawh chuan ti lo ve, chuti lo zawng nangnin lo har chi te chu in chhar khawm laiin nangnin anmahni rual chuan buh chu a a bul chawpin in nuai bo dang asin. In hre fang dawn lo, mihring a mawi tih kha mihring a ni, mihring anga i ngaih zawng zawng kha mihring a ni lo. Hemi hun chhung hian chuvang te chuan in hre hrang dawn lo nangni chuan. Chuvang te chuan ti suh u, va that suh u, a ni lo pawh leh va ti fai suh u, a chan chu in hre hrang dawn lo. Vawinia pawh hian tui let hnuah pawh million ho an la awm a tih vang hian rawngbâwl tam takin khawvela mihring i hmuh zawng zawng hi mihring tak tak an ni lo tih a chhan hi kan hre ngai em? A chhan chu tuna kan sawi idea kha hei hi chu tuna ka sawi tak hi chu kum sarih harsana chhungah aw a ni ta a buhseng hun thlengin an pahnih chuan lo to rawh se buhseng hun a tih chuan kha rapture kum sarih harsana chhungah rapture vawi hnih awm dawn ka ti ka sawi ka sawi thin kha tiraw a ni ta a. Chu lo chhar khawm sela, nangni in anmahni rual chuan buh chu in lo chhuak lo hlo dang ange. Buh seng hun thlengin an pahnih chuan lo dawng rawh se. Buh seng hunah chuan buh sengtute hnenah nangni lo har chi tha te chu chhar khawm hmasa zet ula, tin anni chu hal turin tel phuah rawh u mahse buh erawh chu ka buh inchhungah ka la ange a ti a. Enge tihna tur kha buh sengtute hnenah vantirhkoten lo har chi te chu chhar khawm hmasa rawh se. Rep chhar kha awm hmasa ang. Tuvang chuan. Ka sawi tawh thin. Enge ka sawi thin kha? Tah hian kum sarih harsana chhungah tah chuan awm chiah lo. Kum sarih harsana chhungah vawi hnih rapture awm dawn. Chutah chuan lohar chi lem tam tak pawh khan awm dawn a ni. Umm. Awle kha kha view pakhatna a ni. Chuvang te chuan he view hi Bible a support lo ka tih kha maw? Bible atangin support na awm lo ka tih kha. Tui let hma anga vantirhkoh sual te kha mihringah changin tih leh kha a ni. Vawiin thlengin engvang nge milian an la awm? Chuvangin mihring zawng zawng hi mihring kan ni lo. A chhan chu milian chi thlah khan an awm. Mahse, tunge an nih tih za a za kan hre thei lo. Chuvangin keini beih chi a ni lo. Mi thianghlim lawr, kohhran lawr hunah a lo lang leh zual ang a. Chumi zawh hunah chuan tuna Mathaia bung 13 kan chhiar hi nasa takin a lo thleng leng a maw? Kum sarih harsana chuan ai hluar in lo awm leng a, chu pawh chu Lal Isuan tumah in hre hrang dawn lo, buh lem leh buh tak kha rapture in a thliar hrang leng a, aw rapture in a thliar hrang leh tikhan kal dawn a ni chu. Umm. Leh a view pahnihna chu enge kan tih chuan engvang nge tui let hnuah pawh milian ho an lo awm Bible in a tih kan tih chuan a pahnihna ah chuan Nephilim te DNA kha Noa mo te emaw, Noa fa te atangin maw lo kal thei tur a ngaih a ni. A chhan chu engvang maw kan tih chuan Hama fa te kha an sual tlat alawm i. Hama fa te chu kan sawi kha, Hama fa te kha an sual ta. Chuvang te chuan Bible chuan Noa chu mi fel tak a ti ta a. Themim Hebraiah chuan a ti ta a. Themim tih chu perfect. 100% mihring a fel tih kha ni lo, righteous kha ni lo, perfect kha ni, thamim Hebrai tawng chuan. Chumi awmzia chu an hun laia mihring kha an perfect lo, mihring 100% an ni lo. Noah erawh chu a ni tih kha Bible in a record. Mahse a tu leh a fate, a mote leh a fapa te kha Bible in an fel Noah ang khan thamim tih kha hmang miah lo. Chuvang te chuan tui let hnuah milian a awm thu kha Bible in a record a. Mahse khawi atanga lo piang nge a ni tih kha Bible in ham atangin chumi atangin tih kha fak a awm lo. Marawh chu a ni thei tur kha vawiinah kan sawi dawn a, a ni ngei ngei hei hi i rin loh chuan dawt hei hi ngei ngei rawh hing rawh tihna pawh kha vawiinah kan sawi thei lo. Nangma thutlukna a ni. Mahse Bible atangin kan zir anga thutlukna chu nangmah ni siam ang. Umm. Chu chu a ni ta a chuvangin a pahnihnaah chuan khawi atanga lo kal nge a niang vawiin ni thleng milian ho an lo awm a tihna chhan hi Noah thlah te atangin a bik takin Noah mo te a nih loh pawh leh a fapa atang te a ni thei ta a chhan chu Bible in an ni chu mi fel tih a record tal lo chu chu kan zir dawn ta. Chuvangin thlah te kan chhui dawn chuan Genesis bung sawm ngai a, a bik takin Hama thlah te hi Bible in a tha lamin a record ngai lo a, chuvangin Hama thlah kha kan chhui bik ang. Genesis bung sawm char rukah tin Hama fapa te chu Cush te, Mizraim te, Egypt, Phuta te, Kanaan te kan hre theuh. Tin, Kusa, Khusa. fapa te chu Seba te, Havil te, Saba te, Ram te, Salteke te an ni a. Tin, Rama fapa te chu Seba te, Dedana te an ni a. Khusa chuan, he Khusa chuan fapa Nimroda chu a nei a. Tuilet hnu lamah milian kan hmuh hmasak ber chu Nimroda a ni. Tu fa nge? Khusa fa. Tuilet hnu lamah pawh tuilet hma i milian an awm a, tuilet hnuah pawh milian an awm a, a ti ta a. Nimroda kan hmu ta a. Maw? Nimroda kan hmu ta a. Tu fa nge ni kha? Hama fapa, a upa ber kan ti dawn a ni ang nge ni? Khusa fapa a ni ta. A nei a. Ani chu leiah mi chak tak a lo ni tan ta a. Tan ta a tih hi pawimawh in kan hriam. Ani chu lo hausa tan ta a kan tih chuan enge awmzia? A tirin a hausa lo tihna. Tiraw? Ani chu a lo hmeltha tan ta a kan tih chuan a tirin a hmeltha lo tihna. Ani chu a lo chak lo tan ta a kan tih chuan a tirin a chak lo lo tih kha chiang ta. Chuvangin Bible hi a pawimawh nia. Ho te a lang si a, ho miah lo a ni. Engvang nge Nimrod-a chu leiah mi chak tak, hei mi chak tak a tih hi Kibore a hmang a. Kibore mi chak tak a nih kha, ani chu chaw ei tam bawk a chak tak tih ang kha a ni lo. Mihring chakna piah lam tan a nih hi, tan kan tih chu a tirin Nimrod-a chuan pa a nei lawm hei. Nu leh pa nei a ni. Mahse chulai chuan mihring normal kha a ni. Mahse a normal lohna Giborim a nih tanna kha a nei ta a nih chu. Chumi awmzia chu he Nimrod-a hi milian a lo nih khan, mi chak a lo nih khan a pianpui atanga mi chak a ni lo. Engmaw ti tiin mi chak a lo ni tih kha chiang ta. Khawi atang nge niang tih kha chhui tur awm ta a nih chu. Chu chu a lo ni ta a. Chuvang tak chuan hemi hnuah Genesis bung 11 ni kha Nimrod-a chu kha. Chuvang tak chuan hemi hun lai khan Nimrod-a te khanin Nimrod-a khan khawpui tam tak khawpui tam tak a siam a nia. Khang zawng zawng kha khawi atang nge nei ang? Khawpui theihna kha. Kha khawp kha Nimrod-a khaw Genesis bung sawm chang sawmah Nimrod-a na a khawpui te tin a lal tanna chu Sinar ramah, Sinar ram kan tih hi tunah chuan Mesopotamia tia kan hriat tur Bible tawngin Iraq chhehvel bawr khi tih khan hre mai ang aw. Sinar ramah Babel khua, Babel kan tih chu Babulon tuna Iraq kha a ni maw? Babel khua kha khaw khat Iraq khua ah te kha Akkad khua ah te Kaleh khua ah te khawpui engzah nge neih khawpui pali chung chu a din thei. Babel insang kan hmuh kha turu zia kha kan hriat erawh. Chu ang zawng zawng chu khawi atang nge nei ang? Chuvang chuan khang lai hun lai khan Babulon thuruk tih kha video ka siam a, Babulon thuruk video ah khan duh chuan lo thlir thei ang. Khatah khan Babulon history chhuina atang chuan Babulon Babel insang an sak te khan chu Nimrod-a chu Babylon insang sattu kha a nia, a zawkin a. Chumi hma chuan ani chu milian a ni tawh, maw mi chak a ni tawh. Mar chu ka sawi duh chu, chu chuan khaw ropui tak tak te a din a. Chu mai pawh ni lovin Babel insang a a dinah khan Nimrod-a'n kha hriatna kha engtin nge a neih theih tih kha kan buaina chu a ni ta a. Chu Babel insang an sak te kha a chungah khan khum an dah tih a ni. Khum leh hmeichhia a chhan chu van khatna khan tunge awm kha van ti koh sual. Chumi chu rimna atana chumi chu inthawina thlemna atana kha van van ih van tawng thleng a sak chuan duh an sa thei nge thei lo kan hre lo. Amaherawhchu chu eng ang pawh lo an sa dan kha lo sa pawh ni se chiang erawh chu kha van khatna awm van tir koh sual a kha rimna atan kan ni dawn nge tawk tarah kan tih ang chu hmeichhia kha saruakin khumah an muttir thin tih kha a ni. Bible ah chuan awm lo kha kha history atang a ni. A awm ang khawp mai Bible nen an support ka tia. Chu atang chuan khala dang khan khang lai mi hria khan fin leh hriatna mihring tanga ni lo piah lamah hriatna leh finna an nei nasa kha. Nimrod kha chu ni lo a chhan chu Nimrod chu chui hma in hei a ni tan a tawh. Chutiang idea a lo neih theihna kha Nimrod an khawi atang nge tih kha kan hre lo chu ni ta a. Mahse Bible chuan a sawi ta ngei mai a, Tiburim a ni tan a tih vangin pianpui a ni lo tih kha chiang ta a. Chumi atang chuan khan tianga in ropui tak tak khawpui ropui tak tak din kha a ni. Chuan khang hun lai khan finna leh hriatna kha vawiin a tam takin kan pha lo reng bawk a ni. Chung zawng chu chu khawi atang hian hmuh ang tuna mi kha ni thei a ni maw? Okay. Umm. Chang 11 na. Chumi ramah atang chuan a chhuak a, Assuria ramah a lut a. Umm, tunge tuna mi kan sawi hi Nimrod-a vek, khawpui pali Assuria ramah a lut a, Nineveh khua te kha, hemi pali bakah Nineveh khua te, Rehoboth Ir, Ir khua te, Kala khua te, Nineveh leh Kala inkarah Resen khua te a siam a, chumi Resen khua chu khaw ropui tak a ni. Heng khua zawng zawng kha Nimrod-ana a siam vek a ni. Khang zawng zawng a khawi atang hian a nei ang. Tih kha chu vak tak chuan nia Giburim a lo ni tan ta kan tih kha. Chumi chuan khang tiang inthawina hriatna te khan lo nei ta a. A lawm i, engtin kha khan an hriat ang? Mi pakhatin hriatna neih atanga chin chhuah lo chuan a theih loh ta a. Chu chu Nimrod-a hian a lo tan ta. Nimrod atang a ni tihna pawh ni chuang lo. Kan hre lo, marawh chu Nimrod-a kha chuan a nei ta phawt tih kha a chiang a ni. Umm. Chuvangin, chuvangin heng ho hi Shinar hi khawiah nge awm kan tih chuan Tigris lui maw Eden huana lui Tigris leh Euphrates inkara awm Mesopotamia southern part ah vawinia kan hriat dan tur chu Iraq chhehvel bawr kha tih khan kan hriat theih dan tur ni rawh se. Umm. Genesis bung sawm bung sawm chang sawm pathum Mizoram ah chuan Aikawpta chuan Egypt ah chuan Lut ho te Anam ho te Leba ho te Lepton ho te Putra ho te Kalusel ho te Philistia ho te chhuahna te Kephor ho te chu a thlah a Philistia chu tu thlah nge ka tih kha Mizoram Mizoram chu tu maw Egypt Philistia Philistia kan tih chu tunge kha Goliatha chu tak chu vawiinah Palestine tih Palestina tih lo chhuahna an hming kan anmahni an kohna kan tih kha kan zawih kha chan chu khalaiah khan lo cheng hmasa a ni. Awle kha kha ni ta a chu veleh chuan Deuteronomy kha khami idea kha kan hre tawh chuan Deuteronomy bung thum chang sawmah phai ruam khua zawng zawng leh Gilead ram zawng zawng leh Basan ram zawng zawng nen Basan rama awk a Hei hle hi pawh milian leh bawk. Ram khua a Selek leh Eder thleng te Basan lal awka chu a ni a, Arba nu zingah lal awm chhun a ni a, ngai teh a kum chu thi a khum chu thir a ni e, milian a ni awka hi. Amah chiah kha dam awm chhun tawh anmahni chi zingah maw? Ah. A khum kha thir a nia, Amona thlaler khua ah Rahab-ah chuan a la awm reng a ni lawm ni? Mihring tawnga tehin a dung lam tawng kua a vang lam tawng li a ni. Hei te hi milian a ni. Kan sawi duh point chu nge tui let hnuah khan milian an la awm tih kha a ni a. Chu chu khawi atanga lo piang thei nge niang tih kha a ni ta a, pakhatna ah chuan an lo inbul tan hle niang, chu chu Bible in a support lo. A pahnihna ah chuan Nova thlah te. Kha a niang tih kha a nia, chu chu a nih theih dan kha kan zir mek a, chu chu thutlukna chu nang leh nangmah thuah aw Bible in fiah taka sawi loh vang a ni, mah chu a nih theih dan leh a nih theih loh dan kha kan zir chauh kha a ni. Awle, chu chu a lo ni ta a, kha milian a awm thu chu Bible tang pawh kan prove, Nimrod a awm a, Goliatha u leh naupang an awm a, hei Oga pawh a awm ta a. A len zia chu kha thir a khum a nia maw tawng tawngkua leh vang lam te pawh tawng li a nia million an awm a chiang tui let hnuah vawiini thleng pawhin an awm a inlar dan erawh chu dang mai thei Gaza ah te nasa takin an che a Israel te pawhin le chu chu a a Noah thlah te atang a ni tih kha a nih theih dan tur kan chhui dawn ta a awm ang maw a awm ang. Umm, chutah chuan kan chhui ang. Leh Genesis bungkaw chang sawmpariat tin Nova pa lawng atanga chhuak te chu Sema te, Hama te, Jafeta te an ni a. A ni kem? Lawng atangin tui let a nia, an chhuak chiah kha fapa pathum a nei a. Hama chu Kana pa a ni a ti. Hetah hian Hama, hei hi kan hriat tur chu Genesis chu an ni mek a. A hnuah Mosia khan a ziak a ni mai a. E, hete i chhiar avang khan hetah hian Kana hi a piang tawh ngai suh. A hretupa, a ziaktupa hian hresa a zial vangin a chhiartuten kan hriat fiah theih turin tui atanga an lo chhuak, lawng atanga an lo chhuak chiah kha fapa nei nghal ang khan kan ngai palh ang a ni lo maw? Mahse, chhiartuten kan hriat theih nan Mosia khan Hama hi Kana fapa tih hre turin a ziak chauh a ni. Helai hian Hama hian fapa la nei lo clear ang. Chumi, chumi, chumi te laka chhuak te chuan lei zawng zawng hi an dap zo ta a ni. Bible hian Hama hi Kanaan-a pa a ni tih kan hriat loh hlau tuk a, fa la neih hma atangin Mosia hian Pathianin tah hian a ziah tir ta a ni. Chumi awmzia chu a pawimawh tih kha a hriat ta reng mai. Tin Noah chu lo neitu a awm tan ta a, grep hrui huan a siam a, uai in chu a in a, a rui a tichuan a puan inah chuan a mu sual ta a. Mizo Bible-in a mu sual ta a tiin kan dah ta hi. A sawi tum chu nia mahse a sawi a Bible ziak chu ni miah lo. Chu taka chu kan buaina a ni dawn ta. Khami lai taka kha ih rawn chhiar chhoh zo ang a, tin Hama Kanan, Hama Kana pa chuan Kana la fa la nei lo ania, Hama Hama kha la piang lo, mahse Bible in. Ham ka tih ka na kha la piang lo ham a, hei hi a dah kawp tlat hian thil pawimawh kha entir ta ni chu. A pa musual chu a hmu a, a lo mi? Hetah hian ka na a la piang lo a, mahse Bible in a dah tlat. A chhan chu ka na kha Haman a pa musual a hmuh khan ka na a la piang lo, mahse Nova khan a fapa hi an chhiat lo daih, chumi awmzia chu a fapa pawh a la piang lo. Engtinge fapa a lawh theih? Hetah pawh hi chuan fapa na nei lo maw? Pawnah unaute pahnih chu hrilh a, tichuan Sem leh Zepta chuan a puan an la a, Kokia inzawnin hnungtawlhin an kal a, a pa musual chu an khuh ta a, an hmai chu leh lehlam hawiin a awm a, a pa musual chu an hmu lo a. Tin, Nova chu a uaih inrui chu a lo harh a, a fapa naupang berin a chunga a tihzia chu a lo hre ta a. Tichuan Kana chu kha, Kana chu an chhia dawngtin awm rawh se, a unaute chhiahhlawh chhiahhlawh ni ang a ti ta a. He tlai hunah hian he Hama hian Kana a la nei lo. Kana a a la neih hmain Noa lo harh khan a fapa hi an chhiahhlawh daih. Chumi awmzia chu enge niang? Kan hrethiam tur aw. No Haman a pa musual a hmu a, a pa lo harh lai hian Hama hian Kana a la piang lo. Kana hi la piang lo hrim hrim. Nu pum chhungah pawh a la awm mumal lo. Mahse chumi chung chuan Kana kha an chhia lo daih. Engvang nge Hama sualna chu a fapa in an chhia a dawnna tur? Hama khan an chhia dawng leh dawng ang hmiang. Mahse, a fapa lo la piang tura Kana tih pawh la hriat loh a kha a pa chuan Noah chuan an chhiar rawh ta. A kha Mizo a ni ta. Chuvangin helaia ka sawi kha uai in chu a in a, a rui chu a a puan inah chuan a mu sual ta a tih kha a ni ta a Mizo Bible ah. Chu taka chu a sawi tum chu a ni tho a, marawh chu khantianga sawi tum anga Bible kan lehlin zel chuan hrilhfiahna a nia. Lehlin a ni lo, translation a ni lo, interpretation a ni. Bible hi interpret tur a ni lo. Keiin ka interpret ang, vawiinah ka zir ka zirtir chauh kha ka interpret thei. Mahse ka translate tran ka ziak erawh chuan ka interpret tur a ni lo, ka translate tur a ni. Chuvang chuan Old King James ah chuan Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father, a pa saruakna a hmu a tih tur kha a ni. Tichuan a u leh naute hrilh a tih kha a ni tur a nia, a pa saruakna a hmu tih tur kha a ni. Mahse, kan Mizo Bible-ah chuan a direct lutukin, Tin, Hama Kanaan pa chuan a pa musual chu a hmu a, a ti ta daih mai a, a musualah khan kan dah a, saruak a nih chuan musual chu ni e Mizo tawng chuan, mahse ka ti kha chuan Bible dang nen khan i ti zawng maiin kan hre thei tawh lo. Chuvangin, vawiinah ka sawi duh chu a pa musual tih Mizo ina kan dah apiangin a pa saruakna tih kha kan hriat dan tur ni rawh se. Chuti chauhin Bible dang i leh I study hunah kan hre fiah thei. Aw, chuvang te chuan helai hmun hi eng nge ni thei ta? Pakhatnaah chuan he kana hian a pa musual kan tih, a pa saruakna a hmu kan tih kha lehlin dan chi hnih a awm thei ta. Mahni duh zawk zawk a awm anga kan ngaih kha maw Pathian leh keimahni inkarah Bible kan study na atang te, Thlarau Thianghlim in min hriattir dan atang te ni sela. Pakhatnaah chuan a pa a saruakna a hmu kha hama khan, E ka pa muhil e, ha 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 tiin A nuih zatin a deuh sawnin a ti a ni thei pakhatna ah. Maw a pahnihna ah chuan kha a pahnihna ah chuan a pahnihna ah chuan a pa musual kan tih kha enge kha a pa saruakna a hmu kan tih kha. Chu chu a ni thei ta a chu chu taka chu a pa saruakna tih kha kan kal dawn ta a ni. Bible dangah a pa saruakna hi engtin nge Bible in a sawi? Leviticus bung sawmpriat chang thumah chuan In awm tawhna Aikawpta ram mite tih ang kha ti suh ula, ka hruai luhna tur cheu Kanaan ram mite tih ang pawh kha ti suh ang chu u, an dan pawh zawm suh u ti ta a ni. Kana kha an chhia kha a lawh ta a, pa chuvang tak chuan Kana kha an chhia lo avangin Kanaan ramah Israel fate an va luh dawn khan Pathianin Kanaan ho awm dan ang khan awm suh tih a chhan chu Kanaan ho kha chi leh kuang hnai vai u leh nau kha tianga mutpui leh inawmpawlh sex hman dun mi ze tha lo kha an nei. Chu chu khawi atanga an khawi atanga an chi thlah chhawn nge? Hama khan a pa saruakna a hmuh eng ang nge tih ka kan hre lo a, kan zir hrih lo vangin a rawn harh chiah kha kana kha an chhia lo ta. Hemi thlah te reng reng ah kha an mizia ah khan engmaw chi leh kuang hnai in mutpui inneih sex hman dawn kha a ni. Chuvang te chuan Pathianin ti suh u. An ka rorel chu in pawm anga ka dan te chu zawh in zawm tur a ni, kei chu Lalpa Pathian chu ka ni, chuvangin ka dan leh ka rorel chu in zawm tur a ni a, chu chu nitin an ni phah anga kei hi Lalpa chu ka ni, tumah in chhung bul te reng reng chu saruakna hlim turin pan tur a ni lo, kei hi Lalpa chhung bul te reng reng. Kanaan ho re re kha chuan chhung bul hnai u leh nau tisen pianpui leh nu leh nu maw pa khan zawng zawng pawh khan se hei saruakna tih chu mipat hmeichhiatna hmanpui tihna a ni. Saruakna hmuh ringawt kha a ni lo. Bible in saruakna in hlim tur a ni lo a tih chu in mutpui tur a ni lo, sex in hmanpui tur a ni lo tihna a ni. A chhan chu engvang maw? I pa saruakna, i nu saruakna chu i hlim tur a ni lo a ti ta. Hama khan enge hmuh kha a pa saruak. Chu a pa saruak chu enge a nu saruakna i hlim tur a ni lo. I nu saruakna i hlim chuan i pa saruakna tihna a ni. I nu saruak i nu saruakna i hlim a tih chuan enge kha i nu mutpui suh, i nu kha sex hmanpui suh, i nu sex i hmanpui chuan chu chu i pa saruakna a ti. Chuvang tak chuan Haman a pa a zurui lai a hmu kha a tak takin a nuih sawh a, a a nuih sawh a, ka pa khi en teh u a hmu sual nia tih a nui a nih nge pakhatna ah, a pahnihna ah chuan a nu kha Nova nupui kha Haman nu a niang chu a nu tak tak nge kan hre lo, mahse chiang rawh chu a pa nupui chu a ni, chu chu a mutpui i nu a ni a, a saruakna i hlim tur a ni lo. Kan hrethiam tur aw. I pa nupui saruakna i hlim tur a ni lo a, i pa saruakna a ni. Pa saruakna kan tih chu nge kha a pa nupui a mutpui tihna a ni. Chu taka chu ah Bible dang ka rawn ti dawn ah tah hian aw Leviticus bung 20 chang 11 ah chuvangin sap Bible i kan keu rel rel chuan tuna ka rawn chhiar zawng zawng kha eh engtin nge tih kha hei saruakna tih khan nakedness a hmang zel ang keini chuan musual kan ti mai ta maw musual a ni lo saruakna saruakna tih kha a ni ta a i pa saruakna chu i nu saruakna a ni a ti ta a mahse keini chuan a musual musual kan tih vang khan ih a sawi tum chu ni tho mahse a word a kha khadi a nih kha chuan a dang bible dang nena compare dawn khan a har. Umm chuti anih chuan tunah chuan saruakna tih kha eng nge kan tih kha aw i pa saruakna a tih chu i pa nupui i mutpui chuan i pa saruakna a ni tih kha he Leviticus bung 18 chang thum thla atanga kan chhiar ina a sawi tum chu a ni kan hrethiam ang kan ring chu taka chu Leviticus bawkin a rawn sawi fiah leh ta Leviticus bung 20 chang 11 ah chuan Pa te nupui mutpui chu a pa saruakna hlim a ni. A ti em? Tihlum ve ve ngei tur a ni a, an thisen mawh chu an chungah awm tur a ni. And the man that lie with his father's wife had uncovered his father nakedness a ti. Hama khan a pa saruakna a hmu em? A cover em? Cover lo. Chumi awmzia chu nge kha hemi Bible atang chuan a pa nupui a mutpui tihna a ni. Bible kha Hama hian a pa nupui a mutpui ngei tih kha direct chuan a sawi lo. Chuvang te chuan chumi avang chuan Hama leh a pa nupui mutpuina atanga lo piang tur chu tunge tur? Kanana. Kanana chu an chhe nawh. Kanan chu tu tu fa nge? Hama fa. Tu nen an fa tur nge? A pa nupui a chet sualpui atanga a fa ni tur kha a ang ta a ni. Chuvang te chuan helai Bible in a kan sawi kan hmuh chu Haman a pa musual a hmu kan ti a kha. A tak takin a nuih sawh a, a ti mualpho a ni thei pakhatna. A pahnihnaah chuan a nu, a pa nupui kha a nu hrawn nge, a nu tak nge kan hre lo, a mutpui. Chumi mutpui atang chuan Kana kha a lo piang ta a, Kana chu Kanan ram reh reh chuan u leh nau hmai inmutpui a, inhmanpui a, sex hman dun vek an ni. Chu chu a pa Hama chi an chhia vang a lo thleng kha a ni thei ta a ni chu. Chuvang te chuan chulai tang chuan milian kha lo piang chhuak kha a ni thei ngem tih kha awm ta bawk a ni chu. Chu chhut tur chu a ni tur aw. Tichuan a pathumna ah chuan chuvangin Noah fate kha an thianghlim mi fel an ni tih Bible in record a awm lo. An ni lo tih pawh record a awm bawk lo. Mahse, thil kalphung niin milian an lo awm bawk si chuan khalai hmun kha kua a awm ta a, khalai kua atang khan milian lo pian chhah thei dan hi khalai atang khan a awm ang ta ni chu. Tiraw? Vawiin ni thlengin milian khan lo awm ka tih kha. Gaza bik takin tunah pawh hmuh theihin a awm a, hmun dangah pawh awm lo ni lovin Gaza kha Pathianin Hnawtchhuak tura tih kha an zuah tlat a, vawiin khan an awm a, Gaza atangin Israel khi bik takin buaina an pe. Le a tawh pathumna ah chuan, view pathumna ah chuan eng nge kan hmuh tih chuan Nephilim kan tih milian hi Noah hun laia tui let ah khan An thi bang a niang, a ni lo pawh leh anmahni in lawng an lo tuk ve a niang, a ni lo pawh leh Noah lawngah khan an lo inham tang ve a niang tih kha a ni ta a. Mahse hei hi chu Nachina Bible kan chhiar tawh khan tumah dam an awm lo, Noah te chhungkua lawng chhung a awm lo chu tih kha a nia, chuvang hei pawh hi Bible a support viau lo. Bible atanga support, direct a support ni si lo, mahse awm ang tak ni thei erawh chu tuna Noah thlah te zing atanga i kha milian lo pian theihna kua awm a kha, khalai atang khan a ni thei e tih kha chhui dan a nia, mahni inthutlukna kan siam dawn a nia. Thil tam tak he lam thuah hian zir tur kan nei a, mara chu he lam thu hi chu tah hian ka duh tawk ang a, hmakar atang chuan thupuan leh mihring thlarau kan zir ngawr ang a, heng hi chu Pathianin dam a min pek chuan thupuan ka zawh hnu lamah he lam pang hi Genesis bungruk leh a hnu lam thu nasa taka zir kan tum ang chu chuan i mit a ti var ang a. Pathianin i Bible study na ah tam tak hriatfiahna pek che ka beisei. Thlirtu zawng zawng te Lalpa tharam la sawm theuh cheu rawh se. Ka lawm e.